Thiên thủ đến gần chiều rồi, hey, mà đi à, ven lần cầu sa đình, kiếm bình gần chiều à, cả hắn lụt về à, bắt thiên không ai nào ra ra, chiều thằng lên nó đến chẳng in, đun thar tê, hắn này về à, along khóc này, bắt thiên thủ thiên kim đầu ngoài thang u, chẳng chín trà, mà thay à, bung sòng baro, trang sòng hi bằng à. Tu bộ anh nung bim tu pieng in cha na nga tu bộ he ma wa nga nun cha na pieng in hum hi ma hela bai bul chang karon ta na nu chan chu mani lok la thum liam ta ve ha kan fa panen chun kan cha na a pau ran tan po kan che cheu na ri no zanin hi an kan chung ko ne kan fa pa chung chang tlem ron sailan veka duni kan fapa ha anau pan lai tangin zirna lo thlinga medical line na MBBS la zir zawa anau pan te ta tangin a thaber kan du sakin khovel thila a hlo thin lo mo kan lau thina lekha zir pe lo chang po in ti lu na in tiang ne kan thut pui thi chu wang te po chu yang khovel thina chuan a hlo thin ma se kan hriat mi lo chu zirna thahnem kan ngai puyang chi khan a tharau nu na thahnem ngai puina cham kan lo hre si lawa chu wangin zanina ro khong zong zong te ka cha du cheu chu zirna le sa kho na hi akal kop nge nge tur ani zirna le rong pol na hi kal kop theilawa kan lo ngai thina zirna ngai poi mo deuh si a sa kho na kan ngai sak le si lo chuan kan nu na hian kim lo ho mani chu chu chiang takin dar nu na han alangani zirna chona hlo thin ma se a tharau nu ne ro a fe lani tu fin de bung som ni pani chang ro ka chuan no pang chu akal na om konga chuan zir ti rula a om pathun poina thla lawang ti kan bua chu wangin kan fa de kan ren kol na konga hian zirna thahnem kan ngai puyang chi hian pathian ngai sakna konga thahnem ngai puina chang hriam u kan lo ngai